nu patuak la no pangve tak Henry le Evai te chu kumkhat or ani nei nu chuan fa ot ve tanin Evai chuan nu ni po chak ve hle thina anuna thil kim lo om chon ang hialin angaya nurse jirin azer chwa nuwa an tho chak ber dam do ina thokzui ngalin adu ber pasalata na nei boka ani nei tum khan apui thei ang berin a thian te le achung te nen an mang hi nge a abial panin hian high school an kalai changa in tong ni in hetia ani nei nu lok hian wa nei thak takin chena in tur po an le zui ve theita ani Evai nun chu anuamin adu tu samang mai na thleng chhawni mai hian a hre thena ma se anuna kimlo om chon chu fanei ni in a pasal Henry nen hian chung ko hong tak le lian tak nei an lo ri lok ve fawa an in chu no pangtinen hlimna na satak le mangaina a khat turin an lo swang to thin ma se an tumdan angin thil a thleng bik lo tlat mai fanei an tum tir lai khan an phur ve hle thina ma se Eva in naw apai ve to nge la pai lo ti sha tuma an te sa pianga apai lo tho an shele za chen chuan an ril ro ati hnwal pha hle maya chutia pai thei mai lawa om reng ringo chu an ngai atha theilo awangin me chelam doctor an pan le a an be se na chu sang hle ma se eng emo exam le test vel an nei no chuan doctor chuan Eva chu arai theilo tho a shil tamaya ei hi atak sa sel lo na awang le dam lo na chi sang sang ton ma a alo nei then wang ni in asoi ma se beinge se rundung ti in IVF a fanete an han boy puile nge ala ama iro chu an be ti dong tur mai an alo changle thin si an ngai to an po boyin an ril ru ha le thin ani kar tam tak chung chu Henry te no pa chuan an be sei ang chung kwa an din thei don tak lo awanga sheom ti in tor dam tum rengin an hun an mang liama an be seina nei ve te chu atop zo vek to ang hialin an shia ma se be seina kol alo eng ve let lat mai Evai thian no biak in lama a kombir chuan falak lamte an ngai to laute ron zotin an du le du laute a ron zot boka chumai baka Evai thian nu te no pa hian fa pathum lai nei to ma se falak lamin an ril ru alwa reng thowa chuwang chuan Nigerian me chano pang fa atan an la a ani no pa chuan chu an thutluk na po chu an ti swalo tho an soi chamchi boka chutia a thian nu ten an ron shel ta ka chuan Henry te no pa po chu an ngai tuana a boy ve hle maya atira chuan ma ni ri la ra ngi en kol chu an ril ruk bir ani awangin an min thei mai lo ma se an han ngai to chet no chuan an thil ti tum chu ti om tak nia sha in chutia mani fa ni lo mangai na mamo em tu han en kol po chu an she lo phian ta zoka a thian nu te falak na khan lak mai tur an om shi lo awangin falak na mun dang chu an ngai ven leta a chumi tum chuan haiti lama no pangkhongai thlak tak tak te boy puya anta na thanem ngai taka thok pol pakhat an wa mu chak ta hlo mai chuta chuan fasha no pangpo an lo om nola ma se Henry te no paril rola tu ero me cheno pang kumruk mi lek esthari chu ani tlat mai he hmuna hian hunla reilo taka khan mi pakhatin aronda hlol aloni a aronda tu la chuan anu le pate asya thole an boral to thote asoya chumai baka din mun chetaka adin thote po soyen chung achanchin an shat nu phei chuan Henry te no pa chuan an khongai ngal emaya a thalak te po nan hmu nu phei chuan an du zong tak aloni le zela engdang ma ngai to lovin an lak tur te po ti fel ngal wat an du ta a ma se an rin ain alo boi thlak phian mai ama iro chu ani no pa chuan fa ta na lak nge an du awangin engpo an huam to a an sum sen po atam tham hle a India poisa phei chuan chengwai sari le singruk vel zet sen angai hem mai hewang hian an hna te po thobel ngai ta hialin chuti chung chuan eseri an nei thena turani chuan chung zong po chu an huam vek tho ani hun engemaw chen an nga hnuwa Henry te no pa chuan an falak tur eseri omna haiti chu an kal theita hlo mai fa atana an lak tur chu shwai ho ngalin an zawai chuan an hlim em maya United States chu eseri tan chuan thil danglam tak ani baka an lo chen to na haiti nen chuan ain ang lo hle a ma se hun aliam zela a har satna ber chu tong athiam lo hi ani khatia USA au matang khan toma alabi theilo tlat mai anu le pathar tinen po anin kom hlei theime ulawa he wang hian sheom ati in aril ro po na hlea chumai baka a sheom ti na awang hian
thil pai te chingin a infiam na bungra te chu theder aching ta hle maya achang phei chuan amali ama lo in khoya mani in hliam lui tum chang te po ani to zo zo hiala chu chuan Henry te nu paril ro po atina yen nu le pa ni chu tlin lo ani ti chen hle ani ama iro chu chutia beidon hlom tuk chu an tum bik lo I vai chuan a hna ban sanin Esteri English zirtir nan hun apipum hlom ta mi a chutia an han ti pui tak tak no chuan Esteri po chuan a thiam chak ta hle mai naupang fingle rilu chak tak ani awangin aman chhauta zela masona tam tak mo tur om zelin kumsari aroni chawhnu phei chuan English in abiak nok nok ve thei to a hemi kum vek hian preschool lama po an kaltir chan be nge nge a an counselor te thuron angin preschool a da zuin midang te ne na in po na tha anei thei an be sei puya ma se chuti rwalin midang te ne na han chwatir mai chu an hu phur hle a alo tur chwana atlom em awangin a thian te chuan an chainom na nge do na ngai na po an nei bok ani ma se an rin lau takin har satna em tok lavin akal ve tamaya thian te po siam zung zungin a thian te hne na chuan fa atana lak ani ma a an chung kom dan te lamin alo shel the ta hiala heti la hian preschool a akalna a mani chung kolim thau ziak torin an zirtir tu ten an shila Esteri chuan anu lemle ama lem ziakin anhnunga no pang pathum te azyak tel boka ma se tuna ama enkol tu anu le pati mil reng reng ombe lo tlat mai chu chuan Henry te nu paril ro chu ati boy ve de hle a thei to pa an chung community tora an be laya chutiang milem an hmu chuan an ril ro atina ani ber ti chuan an fanu Esteri chu anun hlui an zota a ani po chuan zoi zo ya shilin chuta athil soi chuan turil ru po a tho nge yang Esteri te chu thingtlang hmun kil khor taka cheng theni in an in po khor chop tak meu meu om theirin om lo khop ang hiala chhia ani a chu ina chuan mi paruk lai la cheng zuin zana te chuan chhuata pon phain an mumaya an omna hmun chu thosi le ran nungten an du ema wangin le antana chothatak an lo ni bok awangin zana te chuan an boy hle thin Esteri hian anu angai sanzia ashia theya anu chuan engkim antan eitur an nei thena na abi thin thote soin chopo vaitam tak a ngi thin thote asoya ma se chuti chungpo a anril ala tram thin ziate zana pumroka amut ngun ziate asoita a tin chu mai ba ka u naw nu nade tan phei chuan a shiom zwalin aril tram awanga ata wak wak thin thote po asoi boka eitur te chu nei lo via ma se anaw e tan a ai alo thokro ve thena chutiang ani awang chuan thing hong no de ule azung mangte in a in no por ve mai thena hei wang hian ni tamfe apumpo anat pha hialani chutia an chanchin Esterin asoilai chuan ngun taka longai thatu anu le pa Henry te no pa chuan mitui parol chiamin an lo en renga ma se anni chuan zo na an lo nei tlat mai khati khopa an chanchin nung chhiat thlak asoilai khan apa chungchang reng reng ari ve ngai lo kha ani chu thu an han zot le che chu dan rol lavin Esteri chu amitui aron luang to zoi zoi maya a hmela chuan engtin emotaka apa a huatna lo lang ngalin apa tia an han soi reng ring ngot po khan a thin aterim ti asha theya Esteri chuan soi chhun zom le in kumhni vel liamta khan an kho a shi leng thutin mitin reng chu an boy hle maya an chung kwa po boina sa an chang ani ber mai heta hian apa chanchin chu soilangin apa chu atan chuan miswal le mani chau in ngei to ami ni ina sha a voitam tak anu le a unaw te chu kot athlak fo thin ani ngei po hian voi engemaw zat kot alo tor ve to boka chutia a soilai te chuan Esteri chu ein sum zo lo a tap zoi zoi pa boka tongpo tong tha thei lavin ruma tang chuan a chok zoi ta ngala chumi hnu chuan Henry te no pa chuan Esteri pa chanchin chu soi chwa sak to lo tumril ro in Esterin ama thowa asoi du te ani ngot lo chuan soi zui po an tum to lo ani amai ro chu zan kha chu Esteri zan mu tor chuan anu le pati hena an chanchin chu soi chhun chom le in apa chuan an chung ko dam kho chhwanan mishing manga sumdong tu te hena ama chu ashal dai maya a chung te a mon hun ber ni chuan anu ina tap zoi zoi chunga apa thil ti dan chu dan tumin abeina sa hlea ma se chuti chungpo chuan apa chuan a shal fil der lai kha ani ti chuan apa chuan miswal rwal hena chuan shalin no pang turata na rap thla khopin an soi safawa
ama iro chu chungmi te zinga chuan vanei thlak takin ama lo khongai tu atong ta hlau mai ani chuan zana a thian te mutnuwa kalbo puin nu cham in lama nu chhia to palo ni a tu mala in engma an lo zo chong heklo chupa po chu akalbo ve ngal mai boka Henry te nu pa chuan a chanchin an han chia chian chuan an khongai na azol hle a Esther chu mangain chan po hlau veu ma se a hlimna chu an ngai pui mo lo thei ta lo chuwang chuan an fano chu a chung te tak tak ne na in hmu tir le chu an tum ta a an pathum chuan haiti lam chu thlona in an pan ngal tarum ruma eng emo an boy pui nu chuan van nei thlak takin Esther chu a chung te nen an in hmu tir thei ta a chutia an in hmu a an hlim zia le an lom zia mita an han hmu phei chu thil an ti swa lo zia an hria chen pha hle a an dan vel atang chuan an fanu Esther chu an chan to mel hle in alanga ma se Esther nu thu soi chu an rin lo lam ani tlat mai Esther nu chuan a fanu a pasalin a hral sak nu khan angai thin le a zan tam tak mu thei lo le lungai reng in om fowa a fanu chu aladam nge athi to ni yang ti in a chanchin hun rei tak engma shilawin a om thin ma se a fanu chin chang tlem a hriat nu le mi fil tak tak te bola a om tho a hriat nu chuan a lom hle maya hei ba ka hian khatia a fanu shal ani nu lo khan a pasal chu khodanga mi ten man chhuakin an that zui ngal dei le ngala ti chuan ama anga fanei to mi thai pol te chuan tan puin an chena in tur an sak zui ta a an omna chu nuam tak ni lo ma se ama ai thlo chuan azia omni in a shebok ani Henry te nu pa chuan chungzong zong an shat nu chuan Esther chu chil thei ani lo ti an chang hle mai ma se an rin lo deuh angin thil a thleng le ta Naomi Esther nu chuan a fano chu mangai viawin abula om to torin du hle ma se United States a anrola letle torin ado sak tatlat maya amma hun angai to awang ani ber ti chuan Esther po chuan anu tho chu oin anu le pathar te chu azui hole ta a hetia an le nu po hian eng tin emo in biak na po nei thezelin Henry te nu pa chuan poisa te po an thon hiala ton thleng hian Esther hi United States a lomin anu le pa Henry le Ivai te chunga an mangai na le an ru thatna awangin alom te em ani